punun sanga thiltawn tuna karon soi tur hi punun sanga thiltawn niin kumsanga zakua somria chhobela ton kha nia ngai thla kanom jok nan ka tonang hian soi tam ila kan hun lai kha chuan hoki kha kan warin kan khel de urenga abola la khan mauzung sabial te kha kan mang mai thina kan ngal vela kan harin wok per thin kha chu na du takani voi kha chu kan khothena ma chuan hoki tournament khel turin kan kala kan kalma hian kan kosta chuan in khel dan tur chuan soya chaklawai chuan ami hringa kha wok mai tur ti te kha kan thupui chu hani te bera hetinga kan hantina chan chu tournament ma sain referee na antran ema wangin kan chaklo wa mani bok kan tournament khelna tur kan wa thlen chuan ka thian pa dinga nen chuan kan thlenna tura chuan kan kana Hmeithai in hi lo nia thian padinga chuan pahni thlenna chi ni lo hi tin a chung te lama chuan theng mai tur chuna kal ta dai maya keipo chu ka thlenina chun ka lu ta Hmeithai chu lo ni nge ya mi panau pang kumsari le kumngami vel le annu berni om tak pitar pakhat hi anlo uma ka thlen jana hian artui lai de chu mino tal saka a fel po an fel ka ti khop mai hetianga khwal khuwa kan hanjin hi chuan zanlama nula hanrim hi chu anwam ve hrim boka zanin po hi len chhuwa katum nge ni choi lai chuan ka thlenin nu chuan zanlama hi chuan laltrin hi off chi ni lawania sazu hi antam theilu tuka imu theilo wanga atia keipo chu kalu chu kalo bu ve ngut maya choi khamlama chuan nula rim tur chuan ka thian pa thlenalama chuan ka chhowa ti chuan kan leng chuaka kan le na nula la chu felin a mela thabok nen leng hnut ar khuan thleng chuan kan lenga atuk lama leng le tur chuan kanin thla ta ni kan thlenna in ka ba thlen chuan ka thlenin nu te chu an lo mu vek to maya keipo chuan laltrin chhut po chu o talem no chun kamu tam maya heng hun la hi chuan motor po hi ala om mang lo wang hian ke hian kan jin mai thina kong kalna khan ka chaw be bok nen kamu hil ta thuaya thom re reka chuan ka harta ka hoi chua chuan kong khar chu aloin hong ho maya kong khar loin hong atang chuan mei cheno pang ring koi ngel hian milo en ha mai chuni in second song vel kanin mel reng nuwa chuan ani po chuan kong khar kharina bota dai maya chuti nga ron landana chuan mi hring pa ngai ni lo ti chu ka hret huaya ngai po a thalo ro riau mai ka jun chuwa ba chuan kong kalam chu ka pana kong kabula chon lal trin chu dain ka jun mek lai chuan ka thlang lam in pia hret ma se lal trin ina a chhun phak lo china tang chuan nu nau pu hi ni in ka hria aron kal chowa mak deuh mai hian ka omna chu aron thleng thei lo reng aron kal chola chuna bo ta tok mai ni chu keipo chu ngai thavak lo chon kalut le tanga la laltrin chu ka ofta chuda le sazu ni om tak mai chu amaka tam hi anron chuaka an thoma chuan an tam mel vio mai kamu theidon lawa ka hriata wang chuan laltrin po chu tieng lein chu tianga an thom omna lama ka wa en chuan engma po chu ka ba mu chuang lo kamut na lama chuan let lein keipo ka lawa kamu hil thuaya zinga chuan ka thlenina an pi ber erong bol thoma chun ka hara ani chuan zan lama kamut tuilo te chumin zota keipo chuan kamut tui thu chun ka chang ve maya ma se kapi mela chuan nuam ti lo na le in tharun na chu ka mutel tlat mai ma se ke chon ka soi chuak lem lo chumini chuan kan chak ve lo maya haria le alangai me le keipo chuna ruk tak chuan ka hupuru hle to maya zana chuan choi khama chana ngaya buk chuan kan leng le a zana ka thlenin lama ka hopo chuan hlawruk riau na hi ka nei to ne chutia kan ka thlenin ka thlena
kamu kalamu hil chi lo tia chuan chuat ong atang chuan min ron tham le thina ke po chuna tira chuan enga ama ka ngai lem no chutianga akha to ka min ron tham ta krenga chuan kaning ta deuh chuan chuat chu han keu deuh hlekin kan bi kual vela in hnoya chuan nu no sen pom ni om tak chu ka zuk muta ke po chu ka hlau lu tuka ka thian pa thlen nei lama chuan riek tu chung katlan chho ta ha la ni chutia zana katlan che chho chu thilom jia te min lo zo ta ke chuan ka thlen zana tanga nu nau puwa ka mu dan le zanin lama ka thiltawn zong te chu ka hril vek maya ka thian pa thlen na te ina an pa ber chuan hetiang hian a soi ta ni tuna ina mi pa unau pahnih te khu anuina boral sana chumi nu luka mi pa te nau hmeichhia khu a chaw elai chu a kai thut maya ani po boral zui tam maya chumi te thla chu niang an lo ti thuaya atu lama po chuan ka thian pa thlen na chuan chaw te ka ei nga la ka thlen na chuan ka pungruwa te kan zuk la ka thian pa thlen na chuan ka in son chho ta dai mai ni riek tur chuan mino som der ve na samaya ma se huaisan bik em ni talo chu kangam ta bik ngang lowa khatianga anina mikhwal andu chan po kha an mani thamon thei tu turan du wang kha ani karing ta berani kangai tu let le hian ka thlen jana saju tam melem em ni si ma se an mani ta ka mu tur om le si lo te kha amak ka ti tharin ka hlau tharem ema hemi truma ka tournament khel chung zong hi chuan ka thian pa bula khan ka tlang ta ni hemi truma hian wanei thlak deuh mai kan champion ve nge a khami truma ka thian pa bula an thlen na tine na an bula ka soi ba kha chu tun hi ka soi chhole na ma sabber ani bok sakol ngo nowa kan nei kuma ka thiltawn chu he thil hi kumsang hne ton kha niya ngai thla kanom jok nan ka tonang hian soi tam mai la aron soi tu hian mingta lan du lo wangin kan ta lang lo mai do na voi khat chu khotlang chuan sakol ngo chu lo turin kan wa ta hemi tum hian chung ko som panga velin he ngo sakol ngo hi lowa kan pom do na kan ri tenen hian thlam hi mun khata sa in chung ko som vel lai chuan thlam hi mun khata kan sa ke ni zaw ho hi chu pui ngai le zo har deuh anom hi chuan kanin pui liama voi khat kan ripa siamate chu annu chu tam lo wang chuan bulak lama chuan an zo har dewa ke ni po chuan kan pui liama kan zo ni tura chuan ke po chu kan lo belo ei thin tu sakhi changpa tu chon silai nen chuan kain aklu ta ni tlailama bu kan lak zo chuan kan nu bula chuan zana kalo holo pon karon ho pe lo wangin karon holo wa kariya ka in lo ngai mai dona nia ka tia kan nu po chu midang rual chuna ho ta nga la ni chutia kan zaw ho le kan nu te an ho tak wika chuan chunglai ruam vel chu are hinare tlok maya lungte po chu leng ve rum the ani ma se hetianga thoma lo hian sachang tur tan chuan chan hi anwam zo ka a chua po an chuak ma du zok thinin ka hriani ke po chu ka sachan tumna lama chuan kalphei ngai thuain ka buk saksa chu ka du aila niam deuh wang chuan wawa ro thing rin chan chuan ka sa tha alama bok nen thlama ka let lea kalai chuan tin ka cha na chuan ka ngak ta zo ka reipo kala chang lo bang dia chuan ka thanglama tang chuan thom hi aron rile sat thina ke chuan thom ring na lampang chu kalo en renga thom chu aron nai zela magdeu mai hian a thom chu hring mai la ama tak chu ka mu thei si lowa a thom po aron nai zela kain ring lai chuan mau pathum kar tang chuan sakhi chu aron tlan chuak zuk maya korlama chuan atlan thata nga lani aron tlan chuana kanin chen chuan mau mai main a hlia thelo ti ka chiang sia amak po ka ti khop mai ka thlang maya kor mu phak silwa chuan a huk le dur thina
ke chuan ka zuk pel don nge kala chang don tia ka ngai tuar reng lai chuan ka zuk ve ni chuan min mu to bok nen ka thoma riat chuan atlan ka hlo wang chuan la thut deuh chu ka thlang ta zo ka a thim chiang ta tia po chuan anaron chho le ta si lo ke chuan zuk ve thak mai ka tum to ni chuti lai chuan thanglama omna tang chuan chak takaron tlan thomang mai hian aron ri chowa ka chana hnuya chi chuan thom chu to pa enge ni hriat tuma ka zuk en chuan ka chana chu aron in soi ta vak mai ni chu ka light po chu ka lo huan het em bik lo nen atla ta dai maya light ala eng dana chuan ala chhelo ti chu ka hret heya ka chuk don nge don lo ti te ka ngai to lai chuan chuk chu ka thlang ta zo ka leika zuk thlen chuan ka bul mai tang chuan thom te ron chhuwa ka thanglama chuan ari thlale ta buan mai ka light po chu ka charu thuaya atlan thlang na lam chu ka pan ve ta ngal engma phe zong ka mu chuang hlei lowa rang tak chuan kan thlam lam chu ka pan le ta ngal ani kan thlam lan theina ka han thlen chuan mei al hi ka han muwa ke chuan pasiama hi aron let le moni le ti te chu ka ngai tuwa thlam lam pan chuan ka kal chho ta hlok mai thlam ka han thlen chuan pasiam enga tingai ron let le a ka han ti chuan thlam alo chuan pasiama u kania aron tia ron tong chun zom ngalin bu kha anna la zo lovin ka hria chumi pui tur chuan ka ron kala ma se hei anlo la zo to ni yang tu man lowa alo tia ke po chuan voin lama an ho to thu te chu ka hrila ani chuan ka ho hun tu te min zo ta zana chuan ka ho tur thu chuan ka changa ani po chuan irwal chuan ka lo ho ve mai lo chuna tia ho ve tur chuan ka tia kan ho dun ta ni konga chuna tong du lovin thlama chuna tong du te reng nen amak ka ti hle maya luite pakhat kan chuan ni chuan heta hian ka peng maya nge ha tia ke chuan light eng po nei lova akal mai tur chu ka ngai tu hle maya ani tluang dawin ikal don yo ka tia lui koi a thlen ma chuan ka lo e na magdeu mai hian ramsa lai ta kan han e na an mi ta te ang hena mit chu ante tlat mai ni chu amak ka tina chu zuan nge maya ke po chu chak tak chun ka kala konga hi chuan engma chu ka tong to lo hemi tuma ka thiltawn hi chu a hun lai na kha chuan ka hlau ve khop mai thamral mai ko ya wangin karon ta lang ve ni e note trap thom ka hria kumsang kha zakwa somkwa pariat kha niya kan khuwa chuan natna hlau omang reng tak mai hritlang lampang deuh hi aron leng ve tlat maya kan khuala khati lai kha chuan ana changkang lovin damdo in sub center tak ngil po khala lowa khuwa thil hredeuh chuan ti ta that thu te chuan soya an fa te ei tura ti zong chuan aram hnuya hian an kal suang mai thina natnai na lu chila damdo nei lo chuan an thi chu ni mai zela natna po chuan kian lampan ve zelin kai chula tho ma se an tam vak to lo tia chuan ke chu lo lama bek te satu chun kariak lu ta ni ke ni hi kan van ya kan fa te khan khati lai khan na khan kai ve mi lowa kan lo ka ba thlen chuan wawla ma mau te chu ka sat sok soka nilenga ka boy pui hnuwa chuan erong te ka bola choya khama chuan ka mu ngal maya chutia thlanam thla ka thut ring lai chuan ka chak kong pui lam atang chuan note trap thom choron ri chuwa ka ke chuan tunang huna te tungen yang le ka ti chuan phel sepa le han lapang mai chuan ari thlor maya note chu aina sa chuan aron trap le a ke chuan fiange chu ka du ta ni thlama tang chuan chuakin ka han chowa thomom na lai vel ka han thlen chuan thom chu re mak maya angai na chu ka hrelo khop mai thing tu luang chunga chuan chuang ka in makdeu mai hian hlona chuan miron man thar ta thut mai ni chu ka thlawlama chuan ka chuk thlale ta ngala thlam ka thlen chuan ka chem nen chuan ka munna chuan ka muran maya light po chu ka off tu lowa chu tianga ngoi renga kom lai chuan ka thlam hnoi tang chuan
no te trap thom chu aron ri chuak le ta a trap ri ron chua tanga ri lo te a puitling pa nga in no te ke kan mana kan han nu kang hian awalama chuan thom chu akal hlata rai rai mai ni chu ka hlau lu tuk ngoi renga kom lai chuan ka chakatang chuan khu auma lom lai po enge ti thoma chuan kaima chu mengreng chung chung ka har chuak zuk maya an ron thlen chuan kan khuwa chuan no te natna ka soi khamia wanga amboral thu te chu miron rila ke bo chun ka thiltawn zong nen chuan ai nang te pu khati khop mai trap thom te kha kan khuwa no te trap thom nen ain an thu te chu hre chuak nu no lia ka thiltawn chu ka soi chi chuang lo an rual chuan ka ho ve ta nga la khami tuma ka thiltawn kha chu miron lo na ka nga ya soi chhoena po ken ngai lo hetianga thon thua chia thin te anu ti ka hriata ka chuan mi ten anu ngai thlak ve ati in karon soi ve ni e bo phurna ram huai ka mo kum sang kha zakua samrit palikum kha niya keini thingtlang omle seilian ta chuan kum tin alo nei kha kan ti thin dan ani maya tun la yang hian motor te lo lo wa chipin kan phur thleng thak mai thina kum khat ai bu kan thar tam phe hi chuan chekna hla theinen ani nom du phian zo ka Christmas live vel khani in hetinga Christmas borok vela hi chuan kanule pa te hi taksalama hian harna hi an changna sa tun hu thleng hian kan choran yang chu kan khomna inang hlom lo ma se kan khomna thewa ko ranu pa te kan ni de fur hlom maya khang hun lai kha chuan Christmas te kha kan nun reng mai thina zan kha chu ka pa chuan mama buai tur phur som se lowa naktu jing chu juk phurla choma in khom man lo pon chanu le zai khom man thowanga hatia ke po chuan kan nial hran lo kholama chuan mi nom de uvek nen sanom ta ka tin ka pa silai po ken ka tumani atu jing ka ra chuan ka chhuwa hian alama bok nen kan khuwa chuan tho po an la umang lowa ti chuan kan zelin serkon ka thlen chuan khuwa chu eng viu to ma se serkona hi chuan thinglian deuh ma wang hian ala thim khop maya serkon chhak deuh ka thlen chuan ka chaklama chuan harile sen hi ka hre thina ka sira nen chuan ka han ve chhoda a thomom na ka han thlen chho chuan thomom na tanga dinglam sir dewa chuan palian pui mai korpo eng ma in bel lo hi lo om tu maya taksa polian thakop mai ma se magdeu mai chuan lu chu ate ema ke chuan enge ni ka hriat po ka hrelo katlan tawak maya katlan na lam la chu kan lo om na lama chuan ka lo tlan dai mai lo ni holama paltlang le nge ngai don bok nen ka hu phur hle maya ka kal ta tho tin kan lo lama chuan ka kal tlang lui ta ni kan lo ka thlen chuan ka holama tlema alo en fe deuh nan tin tlem chu kan nga ka rei po ka ngak lo tia chuan thlang lam leimin na lam atang chuan thom choron ri chhuwa ka rang tak chuan kan hoya kan lama ka mu pa nge mai kha leimin nim ron tro tir chunga chuan alo ding run maya milo mel kar mai ni chu ka hlau lu tuk chu ko muna chuan ka petek nok maya ka bu phurnen chuan arang lu tuk chuan kholam pan ka kalta nal mai ni a hnuwa mu ten an soidan chuan ka ho konga hian bu ka titlana sa viawani ome in ka wa thlen po khan ka pa khan bu chu iban phur tlem ve milo tireng kha niya ko ranu pa te han ni ve to hnuwa hetiang han soi chu hi chu nuam lo viu ma se thamral mai tan ka ui ve ma wangin ka thiltawn hi karon tar lang ve ni ye kain lua ka thiltawn kumsang kha zakua somko pariata khan BA mingin ka zo veya Zirtirtu na chu ka mu ve hlo maya alom po kalom khop mai ke hi thingtlang a seilian kania ka postur ka hria chuan thingtlang kil khor ve ta kani ti ka hria ma se ke chu thingtlang lama kom thane ma wang chuan ka hu phur ran lo
atuka chuan ka hna thawna lampan tur chuan ka chuak zui ta nga la ka thawna tur ka bathlen chuan an VCP te na in ngat photin in lua tur chu kan hmu ngal moya VCP chu kain lua tur chanchin te chu ka zuo ta ani po chuan nu parekina an lua thin thu le an pem to thu te chuan min chang moya ke po chuan ka zo thui du ta lem lo tlailama chuan VCP te na chuan chaw ka eya zanlama chuan kain lua tura chuan ka riak thla to don ani choi khama chuan voin lama motor ka chuan lama ka chaw bok nen kamu ngal moya chutia ka mutlai chuan bel tari chuan min ti har zok maya bel tak lama chuan ka kal phei thuaya ka bada thale maya khuma kamule don chi tia chuan bel buk choron tlale ta sazu chu anwan ngal ve mole ka tiril ruwa atlak theito mai lo na tura chuan ka bada thale ta rei fe mai thoma re hnuwa chuan bel choron thalia chumirwal chuan pindan luna puan zar chu aronin kewa mi pa ongi mai hian tinge kan khuma khani mudberi nguta miron tia kei chuan VCP na minlua tir dan vel te chu ka soi duam mai ani po chu chumi hnuwa chuna chho zui ve ta hala kei po chuan ngai thalo na em nei lo chuan ama mu tum chuan ka ba chhuwa ka ama la chu mu tur chu omde a om reng lo mai kan zon kol tak ngiang hnuwa po mu tur om si lo mei te chu ka tinunga kai le no ta ni kai du tok mu tura khum ka pan lai chuan mu thei si lo chuan miron chu her sok maya ka kat dor mai ke po chu ngai that lo na le lo na chuan miron tu ama azana zan chuan VCP te lama chuan ka tlan chho le ya ka hanria ka atuka ka thilton vel ka soi chuan VCP chuan kanina her om ri mai ro khulai khu chu soi neu ne watam lu tu ka nu parek luate zoka an pa kha an lu lai khona thia chumi kha chu itong ani don chu hatia rei fe mai VCP te na kom hnuwa chuan in lu tur pakhat hi aum le hlomaya chu ka lu le ta chuero chu engma min ti boi tu ka tong zui ta lem lo wani ka tlo thal top chak lutuk bai mau ma chong tho mutna sona pianga mu hil hlei thelo le mu hil nget hlei thelo kan yawang hian hariana son hi ka hre hle thina amai ro chu apoi mole aturani chuan ka hnial ngai lem lo thong tun kum ti lama khan kan venga mi thi kan nei tlat maya ka thiam pa nen chuan kan riak lu de vea thlaiwar pui ngai ni awangin azan khatna chu ka chawdo wangin mitangan muthil vek no dar som pani vel bora chuan kamu hil ve maya azan hina zana chuan ka thiam pa chu akazente inen tu lamboi puin khohar in kan len zuwa chuna chuak leya a chuadona chuan karon tlai de mai theya milo ngak ro kongka lo kan lo la tin kanin thali ama ka thian pa nga pa chuan engeng mo ka ti mai maya mutla chu a chuak hlek lo le ngal dan ni ring ma deuh thleng po alaron ho tak lo wang chuan kamit khama wang chuan muthil san mai katum ta deuh chutia kamu chu kalo ching sak manani ang chu chiang em mai hian ka kere ka chuan kudu tokin aron hmer ta mai chu wang chuan ka harta zuk maya ka thu chuak lol mai bok kanin chian nak chuan ka thian pa likha lo ni ka thin rim nu tuk chuan tlo thal tok mai kha kana pa ma se ka tong ma chuan ma jok chuan ka garage bike pakha joka ka garage bike pakha joka mi no pang panin petrol ru kan lo tuma kan mana lo tlan te ti pa chuan chuak le nga la ka ve kha niya a vot phian mai le ngal petrol ruk tum wang mai maya ka phun na sak zia mai kha a vot box si no pang chu ni lo se ka el the bang mole ka thilton nge ania lo omani ho lo nangin in lo rial ve mai maya karon ta langani e ka ton tak bai puthan siama hunrei aliam ve ta kausan programa bangin kho pakhat aming hi chuta lang lo mai la an chung te ta man la takin chuta chuan kan kala kan jin konga kan tlon lo ema wangin kan tumram chu zanlai dar som pani pela kan thlenga
kausan ho ten thingpui nen biakin kota milo la ngak thap mai thingpui kanin zo nuwa chuan thlenin temin sem sang sanga kero neiwang ni lo lial thei keng kani wangin kan thlenin tur lampan chuan papakhat hian min hruaya kan thlenna tur te chuan lo mu towa min kai tho saka kan hanin mel hriat nuwa chu mutzai kan rel ta ni atu jing kan tho chu kan thlenna chung ko te nen chuan chaw kan han kil howa an chung ko chanchin le an fa te chu min hanin mel hriat tira an fanu pakhat chu nar sania an fa pani chun chu kumniam ta maya khana boral to ni ti te min hrila ko han program nei kan yo wangin hemini hian nilengin program kan hmanga zanlama po kausan hoten hlim takin hun kan hmang chun zom zela zai khom kan trin hnuwa chuan thlenin lampanin ka hoa muzai karel ta ni zanlai pel hretani towa khofing alang de ti hun vela chuan har chiang vak loin ka oma heti lai hian kalulam sitting room a ka thiam pa nen mi tirani kalulama chuan in nei tu ten TV an dana le barumin kara mi pakhat he vei ton chen maya current ta thima wangin ka thlenin te zinga mi ni mai tura ka ngaya ngai thalo na reng ka nei lowa atu jing kholo war chu kan thlenin pa hne na chuan ni zan kha tu bernge vei chowa eng thil poi mo nge omta ke ni la kha kan lo tho pe mangsi lawa ka tiya kan thlenin pa chu hoi vung mai thlang lamaina athilen lam chu ka bai nak chuan an fapa boral to thalak bangan tar chu ka ba muta heta tang hian ka hre thiam ve ta nizana khan tu ma an thobin an vei ton chen lawani ti chu ka hre thiam ve ta chau bokani zanin chu sangkha zakwa samko pasari VC election maluka ka thian pa BS ex president MSU nen zanon le tai to in kara kan thiltawn hi kan serve mai mayang chau hetiang thil hi ino serve to thak mialin khami kuma khan zanona khan kan pani hian lo kan nei bea college lai te ni boka vok kan chung ten an hul ve boxia vok cho chumna tur thinglak pain zukriak veang miang kan tia kan kalta khania toito a hian industry department quarter roma nu parek hian an luwa lowen kol tu te an ni anina hian kanom chilve ngala inei tu te hian oi palian tak fing de mai hin wula robina tinan ko thina kalna piang amin zui thina kho chung kan len don chu min zui ngai hau lo thongani chhun lama lowa te fe vein lo te kan thlo puya vok cho chumna tur thing tua tur te kan la ngal thin bok zana zanlon lama te leng chobin thenom te to lai lir hi kan ho mai thina ho lama chuan ho nan kan hmang thina ni zan khat chu lo tanga kan ho nu in choi kham ve leya zanlon na leng chho turin kan in siam leya to lai ho kan tuma anei tu ten thing zai phon nan alo mana wangin kan ho talowa zanlon le tai to in kar hi kem ni don lang chu ni vein ka hria zanlon lama chuan kan han leng chho ta thawani hemizana hian thlai nga kalkong hi metal road ani boka ke kalpon nuam takani ti chuan zandar som pakhalem ni som ni panga vela kan ho thla ma se thleng chu alo liam han lek towa metal road mani se arinai na thim dai mai kan chuk thla zela engti kumnge ka hreto lo kong sira vai pa thlan lung phun kho thlan lung kan thlen thlak chuan tero heta hian zungang kan tia kan zung ta ni kan zun zo no minute nga ong vela kan le nuwa chuan hnung lama tang chuan ke pen thomaron ria chu min zui ta char mai ni chu kanin nai so ta khop maya voi le khata pakhata tanga pathum thleng kan chiara nunglama kan le hoi thuta engma kan mulo pen thom po chu re mak mai ni chu ti chuan enga ma ngai lovin ti chungin kan le ta anu rei wak lawa ke pen chuan ran zui le ta in kan thleng nai tran towa thoma re kanum nai ni hi kongpui tangin step samsari don nai chau tura umania step thlen ma deu tang chuan ke pen thom churon le tran ta
min zui le tatlat maya step som vel kan chho to nu po chuan aron ri chho ve ze maya a pen ri po a hria chian thei khop mai zanda kan len pon robina hian varanda milong ngak thina milo lom ve thina ni hemi zanai ro hi chuan varanda atanga aron tlan thla lo mu mai chu in ring takin kan lo tinga aron bau thla ta nga la keimani po min tlan pe la engemo be tuma an hanin siamang mai hian a oma kan ko thina alo kal du reng reng lo varanda chuan kan chho san ta ni varanda tang chuan kan zu ko thin step lai hol vela chuan ding to maya engemo chu mu nei ani a chang le ron tlan chowa atlan thale thina ambau thlawak wak mai thina ti chuan jinglam dar khatvel thleng chu kan men puya step a chuan a thurun mai ain ngai chu amit la son mi lo hina en ring mai ani keini la chuan engma kan mu ve thei mang si lawa dan ni do na chuan mu mayang kan ti kan mut san taringot mai ani mudona me chuan ui poron tlan chowa zandanga munna kan siam sak thin na chuan kan siam lea amudu tareng reng lo mai kong kama tak chuna bokrun maya akha to khena ngur deu chur chur reng mai bok kuma mumeng kar chungna thom chu kan ngai tharenga jinglam dar thum don thleng kan men puya atopa chuan kan chawe bok nen kan muthil san ta ni a hlo san lo ma se mak ve mai mai ngot mai harante hi an thlan mu thei tian soi hi alo ni ngei don ani hi tekati pha ta ni